Pasal tharal to na bung som paruk na ziak tu ro hlupuya ren thlei tua thanga chuan hma a hruaya chulai kham vel chu ama aya hrechiang an om hau silova kalkhan nuam le ol samlai chu a hrebel hne kher mai luidung chu chuk zonga zo in chung dung chen vel atang chuan thing zung in phan chho truak mai chu zo an ban chho zoi zoya kham chan vevel an thlen chuan mun zol chete lo oma chuan an han ding chol deta an malama chuan phun ri ser ser ri an hreta tlat mai thingrem chang in phen na tur an mel ngal zata an tlum lut fel zot tia chuan mi pahnih hi fim khurzet hian an ron kalta meicher eng vak lo chi in changel na in uluk zet hian an la tuam zuya mun hladewa tang phei chuan mu ngai na a om hau lovang pakhat chuan eng tika nge mo kan hrui duk lal fa pa te po chu an ron thlen don chai chu le he mun hi chua san ka ngak lel to ngang mai kan mi man tela ku phunga hian a hau trun mai si ne he mun le ram hi kaning ta a han ti zat zata an mei cher enga tang chuan lungbial tlangwal chalanen lungbial an kaltruma kut thak tu te kha an ni ti chiang takin a hre theya in siam thanna kongin zo emoti lain heti zong bok hian mo ke in lo pen le ni ti in to na chu a han phun sepa an ho tu pa phunga ho chuan soi saka anung chung nge ya khuwa thlen pui chu atum nget bur mai apa bula chuan chu mi te chu a hriat thu a han phun pui sar sara chung mi te pani po chu an om lo na lama chuan an liam ta a puk chung lu tum chuan an ni pa fa po an pen chuak le ta khuwa thim viau na nga an ni pa fatan zong chet han kham tur khopin chung lai mun chu tua chuan a hrebel na em khernen harasat na an nei ha lo somu mal an ei lo na chin po chuan som atlingani tareng mai ram hnim le theite luidung sa te chu an rin rol ani maya mei cheom nem tan chuan le ma har ve nen chal lian ni le lian pari po an taksa chuan atur chhotran viau ni in a hriata tha hruian nei lova an dol dangin an taksa chuan roi lama pan hret hret ni hian a langa puk chuat zau lai kil khata chuan an thumu du na an phun sep sepa an pia hlam chen vela chuan meilum kilin phunga chu a ching dur boka zanin ber kher chu ei tur da pachua atum lo nge anaw te ni se sial kai ramlama atir boksi che thotumin akhosale ang ti mo chu an hlawa anin ve ruran maya eng tika nge he mun hi an chua sananga eng tika nge sial kai an thlen le ang le an ngai tuana komin an han sing wanga an taksa ni se an in bual lo rei to ve nen an rimpo atui lo zota puk chunga mei eng tenga an chem chu melin phunga ching dur chu an mel le zau thina tua thanga chuan pon lama chuak te kha eng tik nge an ron kir don hriat ani lova hun kan nga lo mai thei ania tite puk hian hleta neya chulama tang chuan lui han tum teang ti in chu kham pang chuan chung lam chu apan puya puk let chu akal san do na achin ang thlap chuan alo la in china a chunga om te chuan an la mu chu khau lo ani nge yang le lung chu an han choi sona meiri maron nam zual ta hu mai heti hi zongin khoya tang po in meirim chu hai rual ani kher lovang man mo takhian an lut zuya lung phek chuan an han chin le ria puk hi athui lu tuk lo boka an luna tang chuan patling hlam thum lo liam ani lovang ti tura puk chu ko in chumi atanga pen som vel chawa chuan chal liani te chu an thumua tuna an luna in chumi azuk po na tura chuan tua thanga khan lung phek atung khania
uluk taka mei cherte nen an lu chil ani lo chuan chu puk let chu an mukher lovang thom dim fe hian an tol lut dun zela puk chuat chu dapin bangte nena rin dap chungin an kal zela puk let pan na chu alo la phui khap mai dim te hian tua thanga chuan a han nama alei se chin le apang khat chu tle malo kaw sa in alo ko deu pam maya chu wanga mei khurim po hre thei kha an ni ngei renga tua thanga chuan dim te hian a han nem tol hret hreta puk chung eng riai po chu an mu thei ta lungphek chu an hung sona thom nei hak lo chuan puk chung chu an dai lut ta a boruak po a ko kel lam ai ngot chuan a thoveng dewa mit nuai nok nokin puk pang ngeng chuan an han sing wanga puk chung chu tu na chuan an mu fia thei ta thom dim fe hian an tol hnai zela puk chu lo koi ngatin chumi atanga an han bi dek chuan an pia lo ka puk bang nge nga mu thu niom tak chu lian pari le chal lian nge yan ni ti to na chuan a hai hau lo athin urlu tuk chu aw chuak teu kher mai an pia hlam ni vela chuan mei al tengin chumi pul chia chuan mi pakhat hi a thuwa chu phunga nge yani ti pon lama anaw te tong manga tang khan hai rual ani lo midang om ve an om lo ti po chiang takin an hreta phunga chu han ding chuakin a han zimar uana pon lampana in herin zun ramathir don nimo a fai fuk chuak hlura phunga in her rual chi a chuan ral to na chu rang fashan hian thom chu a hlek lo chu na dok phei zoka phunga tu khum chu ari no choka puk tual thlen ma chuan atlu top mai mei chepani in an mani pel vuai tu an hmu ruala phunga atluk top nu chuan an tre tuar maya tua thanga chu che chuak thuain lausu lawam kan ni love a han tidam dapa mei enga lian parin tona mel a han muzet chu a in thunun man lo rol chu mewina tap chuak roya tona tia tho chuakin aku acho mai tona ti ri chuan chal lian ni hlau mang ang po a thoi dam siai mai tona chuan lau tu rom to love thamuang takin om to he pa hi phuar hlomila a thian ten ron len man hlawange ti in phunga ni khoselovat lumek thori bor lam chu apan zata raltona mel an mu awanga an hlim zia chu tongka maya soifi rual lanilo chu zan bo ruak re rui maya chuan an taksa chomu mal eilo re awanga doldang riai mai chu raltona chuan a han thira thildang soina huna ni lo ti hria in rang taka chulai mun chu chuasan atul ni in a hria kangmi te kha engti tura chuang en ni engti kangen ron kir le don ti ina zot thuaya chal liani chuan hrui duklal fa pale an pasal tha te chin ngai ventura chua kan ni a zan ni thum chu an thang bowang a han ti sapa an mela tang chuan an chaw tong khong ti hriat zet hian an meng phel phang maya an rila tram hle ang ti a hriat reng mai tua thanga chuan aba pui chum a chu phorin hei hi han lem phot te nula te in taksai na mamoang ti na han khe sak noka lian pari te chuan ral to na pa chu an hai hak lova chulai muna an pa fa mel an mu chu makan ti in an lom boxi chuan om ngai na an hrelo zo kani ma e to na pa chuan hun kan la nei tam tong ni in alang e han hadam ula he pu khi kan chua san don nia ti in phunga ron harmek thori bor chu pu kila tui ma tui chuan a han le thota a har chiang nge mai phunga chu tu a chuan pu bang ngengin a han tunga mei chu vur belin mei enga ral to na mela han huza chu tha chu nei se a thlok laviu nge yang le chiang le fia kal maya ral to nan alo en a han mu chuan a hlau lu tuk chu a khur dura ameng pong zor hian ber mai ral to na chuan in siam than na hun chu hetiang hian mo ilo mana
hemi te pani hi I khoyem tina han phi dak or maya phunga hlau le zam chelu tuk chuan trial ruai hian ka khoilo tak zet ati trial ruai maya ral tonan a han phi deuh chuan meiche pahnih chu hlavin an kim ki choya lau thon tur dang an nei lo boka meicher chin zoi muang in luilam an thian te an hnu chian lam chu an panta a zan thila ni nen leilo nal ve bok nen meichia le phunga kut phuar chungin an kalpui bok nen chuan an kal sot hlei thei mek lova kham chan ve vel zet an thleng to ama bera kal phunga chuan kong sir rap pialin selman rual lo chuan kham bak bahaya chuan alung thata buan maya ti ngai na om to hek lo lui thlen huna chiana ti in phim khur tak chuan an suk ta zela ralto na te pa fa an chuan nu khan vunga te ho chu thom chu a hlau tak le phim khur takin an lo thut loka leng ho hun vela me chuan chuna aom le thei ta lo ngoi te u ku to na te chin hi ka han ngai ven ta nge hetia lo saku ser nga ngot zong ka thei ta hau lo mai ti ina han ding luaya sala le vunga chuan ngoi te u I nga ri hle kang khai an ti tang na nga chuna chuluya chuan a chuk man to a sala chuan khayo ti hian lo om ta ula ka zuk ngai ven ta nge a han ti zui ve zata vunga hovin zakhu male ka bliana te chu an ngoi tha mai han kalve an tum ngial na lalfa pa chuan a khap bet thei shama an thutlang ta tham mai chala chuan chuna chu phathuain khambul thut chu an thlenga lon na turan mel that lai chuan tong ri an hreta an chung loka tang chuan mi pakhat hian phunga thu oya heng lai thlenga kan han che chuak le mai hi ka ngai reng anuam thei hau lo sial kai khuala kan sangoi zon pui an ningat si ani tang ma atana ke ni kan che chuak vengot mai hi thil dik po vanisu kan lal rew vina hria ang tia hlo om hlel lo ve a han tinang nanga pakhat ve thung chuan ral to na hian kan poya soiponi hau lova a poi soile a kong ti hnok zong in kan che chuak le ngatania tun tuma po hian sial kai aron dak lu to nge in karingani apa alo telani phei zong in keini tan chuan dam kho chuan na tura wang hle nge yang a han ti chuak phong maya shui duk lampan lovin kan khua ikir san dai tangkati a han ti bala ngoi te shui duk pasal thalaka kan bi bo theingu tange mo chu pakhat chuan a han ti sa ngai ngam taka lui an ron chuang chuak chia chu an tu khuma hit chuwa ya an tlu zoi noka an kut phuar molin an tom na mun pan chuan an pu chho ta vo maya chuna le chala ten an tom na mun an thleng chu an thian te chu mak ti in an meng bial ko mai zonan wanga te lul em zoi te a an thil ton an soi lai chuan an thang deuh fe khambul thut lai vela chuan engemaw han ri deuh bop hi an hria an hoi phok kher mai chumi hnu muam da vela chuan meicher eng aron langa an thlen chin chu a hriat thei ruaya lui koi an ron lang chia chu vunga chu a tho zoka anawa han mu chu na zuang chuak ta zok mai kanaw tia autrial ruan chung chuan a thleng chilani der mai a farnu le lian pari chu a han ku anok noka mitui parol trau chung chuan an han in loma meichia te pahni le ral to na le vunga te thin lung hlim na chu eng mai na thak dang lam zo om lo ve khaile vunga khua lam kal kan in tira tu le a thenin e han rel se chala le ral to na te hian phunga ruang zuk phum fel se heng mi te hi zong anung chung nge in sial kai in chir thleng te se ti in rema han ruat zunga zakhu ma chuan khua chuan ke katlan ta nge ti le thim tham zinga pil bo chu arual zata khuala chu a hlafe mai nen mani maya kal chu thil ti chi ni in a helova chuna chuan ka pathang khuma ka han zui ta nge
mani mai zongin a khua har lu tukang ti in a zui nga la luidung koi thum zet alo liam mana ui zon ang vut chuan chu zan khothim hnuaya chuan an liam zunga leilunga lang de tang tia chuan kot chua thlengin ral veng te chuan an tlang tir nga la peng koi hak lovin lal in an pan ding nala lal chung kua po tui tangin mu thei hek su in chung moi mok chuan an om deuh renga chutia lam kal mel an han hu zet chu an valim te reng em an fanu te an ladam ti an hriat nang po chuan lal le khon bol upa rivunga te mel chu a thlak dang lam hne te lal chuan tlangwal te u lo thu to vunga nu bel thlum ber kha han chopla an chol hal han dom te khai an kuwa ruwa ka nge sangal sarep kha han chuang lum la cho te bar se an ni zong kir to su se tlangau pa tlangwal ho han pun to zanin la hian izuk lam teng o a han ti suwa tlangau pa po avir chuak rang te zolbuk pan ngalin tlangwal ho a han pun ngala tlangwal ho la in ring renga om ti taka rangfe hian lal in lam an pan zunga valupa ro kunga chuan ma ruwa in khofing cha fel nu khochak kilpo ni alang don to ang tia chuan sait luk lui lam pan chuan an liam ta duaka lal in lama ve thung chuan tuk thuan tur buai puin tlang au pa le pathloi then khat chu an phevat vat maya an fanu te dam taka an mu kir le awanga an lom na chu engnen ma thleng phalchi rual lani lo chuti rual chuan chuti tak maya an khotlang ti buai tu te chu hriat hlan an ngak lelin nalua om lova che tho nge chu an tum ru kher mai pasal tha ka phlira hovin malak chun zom dan tur an soinak naka eng po chu ni se mi bo zong tu te lo kir zet se an thu hona zirin ke an pen zui to mai don ani chuti huna meu chuan atu khua le khoi khua po ni se dim doi na nei hau lovin an chenge yang tua thanga hovin eyan rel zo chuan anin no puara zoi muang in kholam panin anin chhir chuak ta a an nula te chu chotak an han ei hnu chuan tlemin tharui po an nei ta dewa an zai ngai tak chuan an kalpui beka zon an tumin an du bau silo an mi man te pahnih chu an kut phuarin hrui fei deuh hlek chuan an kaya kutero an thlak zui hau lo luidung chu koi hni vel an zo man chau ometia valupa ro kunga ho chuan tlangwal thanem zet mai an ron lang hlol maya e khai avalom om em zo pui pasal tha te in han chen meu chuan kan mang an na po akiang rok mai zunia le khang mi te kha em ni kan lu la tu te chu le a han ti zui zata vunga chuan he mi te hi an bung ngak le veng tu mai an ni e khua han in chhir thlengila chanchin kim chang kan ngai thlang chu mole a han ti supa ral to na chuan kuvung ke ni ho hi heta hian kan top lo chuan kan hrui duk ho hi kan kir hlana an ron lan pal hlau zongin kan tumang hian kan khosa thei lo wang ti po ka hlau len lo ve nang ni zong lo han kir ta ula ke nin kan lo ngak do na nge a han ti chara tin kapa po hi lo hruai kir ta ula ani zong zo puila ma kir to se kanuwa ngai tu ome ti in midang hriat lo tur chuan a han phun sapa thang vunga chu angoi vunga ngoi te he tingot alian pare ikal san zongin hreoma tilu tukange a han ti sapa an ni chu an thale mayang hrui duk howero kan khalani lo chuan sial kai khomang bar theina ni a han ti sup boka thang vunga chuan chutia ni zongin khoi nge kan ding hluai teang a han ti sapa ti chuan luidunga an chol lai chu in a han ding hluaya tlangwal rual thaza zet ho po chu an ngoi thap mai thang vunga chuan an wal upa chu han melin wal upa min hre thiam la kam ni khat lek han nei ka du e
a han ti chuan ro kunga po abu ngat mai hei le kan kho chok buai tu ta chu kan manin pakhatero anun na achan man tlat maya ti chuan min be tu te hi hrui duk khua ni in tuna kan mi man lungbial tangwal te hi thlem chuakin an ni hi man ruwa amang chungin ke ni hi min be ta ani lungbial khua nen kan kara hem thlaka ka farnu le pari ruk bo hlen hi an tum ber chuani a ma se hei van neina kan lama atanga kanin man thei ta lau zok mai po a heti hian kan nula te hi khua lo thlen pui ta ula kan lo kir le ma zong kan mi man te hi uluk takin lo khung ula nuam sa takin lo en kol to u ke ni zong zo pui tlang wal te nen hian kan hrui duk ko mo bol ching te chu kan lo nga ka nga chumi hnulama chuan kan kal zel dan tur kan rel leng chu a han ti chuan an thum hak mai valu pa chuan ngoi te vunga chu tingot zong ani lo ve ti in sial kai tlangwal then khat chu om ve ngei se a han tin hanga man ruwa engma keng talo chu vunga chuan khua han thleng ta ula tlangwal pani thum hruain chuna te khalo tel se a han ti zata nialna a om talo boka kholam pan chuan an kal zui ta a ralto na te khua an kir ve don lo ti a han hriat chuan lian pari chu a hnual roi mai ma se an him zok na tur ngai tuin ke an pen zui don ani si a lunglo a han lak chiam chi la ani si lo an mi man te chu akai tu tlangwal te chuan an dim lo sak sak kher mai an lal fa pathu kha shereng hau lo phei se mel mai mu tlak an nei to hau om lo asin an nula te kepen asak deuh nen valu paro kunga chuan hlang siama zon mai chu tha in a hria tlangwal ho chuan an han zon zuya chak zokin an kalpui ta wanga khua engkim thlen thuaya hrui duk ho chunga kut lek ngei chu an chak zek mai chuero ralto na te bo ruakin ala hril chawanga an buaina chuan leido nein asiam ngei do na an nun phung po buai khat chuan a buainak ngeiang chu wangin khua thlen thuaya lal le upa te pasal tha te ne na ro rel thuai chu atul hle in wal upa chuan a hria a chung ril chu thin urna in a chi a hne kher bok nen a sathian a sabat bat mai tua thanga chuan a fa pathu chu nial mi ni in a hrelowa tin anu pui ngei po tu na chuan angai tu in a ril ruwa a cheng hne aviau maya naw shin a hun chho mai to don nen amang an lai taka akianga om chu adu berani a sial kaya chuan tuk thuan abaranga zo puilam panin chuak zui to mai don ani ralto na le chal hlira te an om phot chuan an naw te chu ngai tu om an ni hau lova sial kai khua po in an tang kai pui nge a ring nget tlatani chu ti ni lo se zong ama nge chuan om puya hrui duk runa tho chuang nge chu adu nge yang le ralto na te chuan sial kai lam an liam hnu chuan puk lam chu an pan zui ta nga la apan na kong bel tlan mai chu zo in chu kong bak chu hrui duk lam po in kong dang an hre hau lo ani nge yang mun danga sul hnu an mu hau lova puk hlet lama chuan khosaka puk an lu kim huna chet chua chu an ruah man na ania puk chak tlang bok chete atang chuan en thlatu in da in an mi ruk bole aveng tu te an mulo thin ur an tong ka nge chu hriat an du le an nga berani bok don ani chutiang tur chuan ruah man na an han siam zunga chal hlira chu khambul thuta kirin chuna te lo kir chu alo nga ka tun su suwa chuan hrui duk lampo lo langin an ring chi alo nen chu mini chu ha cholna hunatan an mangta a cho hnu her naw rual zan ria chum hun pel to a chuan sial kai pasal tha ka phlira hovin zakhu male chuna ba ka valupa ro kunga te chu zan riak bu fai te nen an ron thleng ta boka pasal tha ka phlira chu an ruah man na te chu tha ati hle maya
chu ti taka an chungaril ruchia putu te chu dim doi an tum hau lo sial kai lal le upa te chuan an pasal tha te le zo pui pasal tha te chu ngai chan lo thei ni in an hrelowa zo pui tlangwal te chunga an lom zia lan tir po an chang ngiang mai ma se an buaina alare hau si lo tua thanga ho tur po in an thil tum chu hreru in sial kai lam hriat hau lovin zo pui lam chu apan tawang wanga lalin tua thanga kir thu a hriata trong kam khat po a tha lo le lom thu po a hril man lo chu a in thiam thei ngang lova sheomati kher mai ralto na te an la oma lom ti in lung silo zet chuan a in hnem tangota kon bolu pari vunga bermai chu a hlimin alom te afanu himle dam takaron hruai kir tu zo pui tlangwal te mol chu mu hlan a ngak lelin an chunga chun alom tak zeta anei eng po dil se an tan chuan uyanei hau lovang ti tur hian a hlimin a khideu var reng maya lian pari le chal lian ite po an chung rila hlauna om ne ngei tur chuan an fui sau boka zan khatna chu buaina le har sanna tok lovin are hian are tlok maya azan ni na leng len hun vela chuan ral to na chuan khuwa han var se chin bia chu a tul ni in kashia ti in sial kai pasal tha ka phlira chu a han mel zawa ka phlira chuan nie hetialo saku ser nga ngot mai zong kan pel rem rumang ti po thil hlau om zunia a han ti sapa Julaya zo pui pasal tha tuai tir ho le sial kai pasal tha te lungrual takmaya an om khom theina le phokhat vua a phei khai rual taka an chen ho theina bul chu meichia ani tat mishing in kara buaina olsam taka chok chuak tu po meichia thowan ni a lu seifa te in opna le in rel bol na kara din hun hnuai nung tak angin langbok thin ma se tlangwal te thin lunga hnu ma an hnut sia chu mu mai rual ani thung si lo hruiduk pasal tha lai hera hovin lalfa pa ro bula le a thui hruai te pani kai luaya le hau chu ma te chuan tha tho takin puk lam chuan pan meka ro bula chuan annula te pani kan lak fel zongin phunga le anau te pani chu kan da thamai tur la ni enga anni chu kan hruai kir le mang le tiro hera tina han nui haka lai hera chuan chu zong thil harasa ni nga lo chuan tina han nui songa sait lu kham chu fing ni vel chavin an hlat to lai hera chuan tiro u I thleng thuai te ang u kan hlat to hau lovania tlai ni ne ma kan kir le lo zongin sial kai lam hian khodang ram an kai hlavanga kan che ta fu lo thei zunia ti in ma hruaya a pen poka thom dim le mun birulai chu zelin an kal sau sawa ro bulangat phei chuan lian pari le chal lian ite mit thla a murau rau chung chuan a kiai le saka a thil ti ruk hi apa in hriani se engtin tak nga yang mo ralto na chuna lampana patling pali zet local tram chu chik zet hian alo thira thang chua diar khima chon dol khim tel wang tu chu a han thlek wanga han ka thal top mai chu acha kher mai anung chung nge yaman adu awangin chak takin puk lam chu apan ta nga la a thian te hne na chuan thil om dan soin puk chunga mei chu a han chompa a tran mun tur chu panin midang po mani tran mun tur theu panin an liam ta diala puk chunga an lut thin rim eng phiera an ron chuak le chu an lo chang do na ni chu wangin hriam emo silai an chelek thula an inral pal lo nan an tran hun po an thlang uluk le renga che chualan tum lo kher mai ni chu van lai zol pelin a her he de utlan to ngopui chung chu are rui mai to na te om na hun po are hian are vonga savaram chia le mishing thom hlawa thelei hantlak zat thin te chu thom hriat tur om chun chu ani maya
lataka khopui hanrile der thin chuan rua aron thlen puyang ti chu alak om kher mai chuti lai tak chuan puk tuala chuan hruiduk pasal tha lai hera chu aron lor meka anunga chuan an lalfapa robula le kailuayate hau chu mate chu anron langjui zata thangvunga te kap hlira te chu an kuta zato kher mai an aya nau pangmani se tun din huna chuan ralto na kuta anin ngat lo thei si lo ralto na che chua hun chu an ngai chang thap maya ralto na la chu angoi mak mai si lai hera chuan puk chung chu ahan bia meilo nung hlat chu muin a thian te po chu an dak lun nga la ring fiak deuh thak hian phunga tina han au thata chang tu re ngan om lo aya ring chuan a han au le a chang tu a nei lo mai ni lovin ama o thang kho bak hriat tu renga om lo robula chuan kan phunga te hian min bum khang lang ang mo engai ange alu kalak lo te lu lang ni tina han ang chiama puk chung ril lam chulu chilin an han mel kuala bedong in puk pon lama chuan thin ur in so trau chung chuan an ron te chuak ta nga la ma se chu zet chu an ti fu lo kher mai le puk ko tlang bula zol om ve deuh dapa chuan chuang chuakin an thil mu masak ber chu silai ko mor thim mak mai chu ni ta kut khur le che om lo hian ralto na chuan robula chu atin wang maya che to hausu a han tivin thota an phu chiang kher mai chutia vauna ori an han hriat rual chuan lai hera chuan atu tenge moin ni phiang sen chu le lai hera kong dal chu thina sin innun in hluta ni ngai chuan in thiar filim rang ro a han ti fiak thaka robula chu ameng bial kok mai silai ko mor an machon meu chuan mi huai sen faran lo robula te ang chu an jam chedeu der chu ni ber mai lai hera chuan atu tenge moin ni te chai chu le mi vabak thiamin nei po karing nek love a han tinang nanga ralto na chuan nang hi pawang zeta ika kal hret don hi mole zil hlek chui ngai nei hi in man ruwa da tharo a han ti fiak thaka lai hera phe na om hau chu man asilai lek sang hret chu chuna chuan a pukar maya a thal chu han kuai phanin a han thla vung fua maya hau chu ma chu a tre thot mai a chon puar nuai hret a thal fang bur chota wang chuan a thu nok mai chuna chuan che tho chakin la omem a han ti zui thaka hau chu ma chuan a chon puar nuai a thal fang bur chu phoi tumin adom chota a then chok mai ral thuam han chelek zui na chi ni hek lo le an ke bula chuan an man ruwa te chu an thlau ta phaka lai hera chu a tha anangang mai din hun in angin min beinga min om lovem ni shui duk mi sang lai hera ka ninga ye angam fa chuan mi han ma chon ta cheu a han ti chang fal maya chuti lai chuan zakhu ma chuan an man ruwa te chu alo khom zunga vunga chu a in thunun man ngang lo lai hera chu thlesok khop hian a han beng chot maya a thu nok mai robula tu khum sam ziala chuan tham zu in khati khopa kan en sang lo chele kan du sakna zong che kha heti zong hian mo min thung rula eng ang mi hring nge moi ni te chai chule tina khabe a chuna han nek bur maya ralto na le pasal tha ka phlira te chuan lo dang hau lo se zong mel mai mutlak om lo khopin an ching chaw nge yang le chuti chung po in lai hera zong arum ngal maya angam fa chuan chempui nen mi han ma chon ta cheu le sial kai ui chau ho a han ti fiak thaka pasal tha ka phlira chuan nang te chai chu i pau tama ma ekati tona a chempui kha han peteu khai ka han in fiam pui hlek te ang a han ti chum maka chal hlira alo in rol thuaya nau pangjok kan om lai zongin nang chu lo ha dam to keman kan zirtir hlek te ang aron ti cher chak mai
hei chu ka chan ti in ral to na chu ameng sen ram maya chu ti ta kanuni ni ngani zongin pial rala karong bol turin in peirole ti in ral to na chuan lai hera ipte puya chempui chu phorin ama chuan a han the thla lai hera chuan zam lo zet hian nau cha hai pial rala karong bol turin mi lo nga kanin chu ti in a chem chu a chara a char rual deuh thaw chuan ral to na lama chuan a han dok chuak zui ngal zok maya ral to na eng lai ma in thla dul lai nei ngai lo po a che sual deuh kher mai lai hera chem ron dok chuak zok mai chu kun zawa lo bumin a chem pui chu a lo la leu zoka vunga chuan to na anung chunga kai hon ka du e a lo ti zawa chu trong kam chuan lai hera ril ru a hruai peng zok maya ama chon pa chu minamaya ni hau lowang ti rin na lian tak anei pha anau pan anga zuam ngot chi ani hau lowang ti arin pha ta a chung rila chuan zam na alo lut zok mai ral to na chuan iwan nei hle mai kan lalfa pa berin kai honge che adu si chuan pial ral kongila zori don lo zunia ti pa chuan han nor ngal zata ral to nan du to ka puk tual zol zau fashan lovalai hera a han nor mai chu atom hian atom to ka atak sa mun sang sural to na chemin ataina athi ne nu maya a chemphe ka ahem na ni se aduklet luk mai ral to na po in liam chete te chu atur ve tho mai thisenin an taksa bual ze izui maya heti renga anin beizongin to na tan po invention lo hun om theidon ni inalanga chu wangchun chal hlira chuan lompa khuat lai zele alo ti zawa chu vele ral to na chuan niang miang ti chung chuna han nor ta tak maya an chemin khakri chu ari khianari chor hiani pera chulai puk le a che vel chu thir chang in khakri chor chuan alua ne kher mai lai herala hrui duk kho pasal tha chuan vor afin kherek e mawanga mi puinol puin an ngai nat lo mai chawani a ral to na ni se zo pui mi kol ni tura duan sa ni omre nga huai sen zam thale thuak phim pon to ruala ni ma atangaram hnuai atal thang le du tha la man ro sang chelek dan zirtira rual seilen alo ni rol nen an chevel le chem vai reng chu adik hian adik thar maya an taksa en chuan lai hera chuan chem pui hnu ma adong na sa hle ti a hriata ti hlum tuma be ni se ral to na ma chuan atlu to nge yang kum chir tam zo kalo ni ve nen lai hera pum chu apuar pop maya atho aleng talo emoti mai tur hian apum le biang chu apuar pop maya ni ataksa ni se chematai zeu na hnu chu athi seng sung vek mai nen acha vina ha tak zetani akha to kin ral to na chem phek chu ataksa mun tin maya chuan adong le thlor reng mai bok nen ache ta fu min rei tak ding thei din huna ading to lo ti chu ro bulange po chuan a hai hau lo ral to na chevel chungun tak hian a mel ngot maya a chevel dik thar mai chu mu no ma ting yang mai atom nan ti ni om takin lai hera chuan thapui thoin a han bo le buan maya ral to na po akeche asual le lek thi tha khera tum talo ve nen a chain han bum kual pa chuan a chem mora alo tai zeu baka a chem phek chuan anak thola alo hem le zot mai thina lai hera chuan sa hlum ngei tumin zakkaw ho ka chem vain a han zuan thut maya ral to na chuan in herpa alo bumin anaka bok chuan alo hem le pok maya a hlom nok mai le rang zat hian ral to na chuan a chem hum na kut churap betin a chem chu a chu ngal maka chal hlir a ron pen chuak zuin midang han in fiam hlek duin la omem a han ti fiak thaka tu ma chuan chan an tum lo ni mo an ngoi ngiai mai pasal tha ka hlir a chuan phur hlom to kan tlai lu tuk do ne a han ti sapa valu pa le chuna te ho chuan
an kiang ram hrui om ang chula in an phuar mola ro bula chu a han tang dewa a bek nem chu a ringal zot mai lai hera an han phuar tur chu thin ur mengsen room hian ralto na chu a han mel khaya kanin tong le nge yang a han ti sapa ralto na chuan telul mai damasial kai ilu tani zongin trong le tur om hau lovin ilu hian sial kai salama moi nge yang a han ti chum maka atil tlem zok an ni bok nen han tang zui tur an om ngang silova an phuar ang chuan an do tangot maya zoya kham nuailam chupan puin sial kai lampan chuan an som ta naka kalkonga chuan pasal tha ti taka lai hera chu a han room le deuh ngal thina chala te chuan among tama an han sui le zot thina khoile thei heklo ain so save ka boka an nui le dar thin